cái thi chuan Alex sa mu che chuan Alex kalong nga ka hing che sin thil sei tu poi mo lo tuk mai ka nei I chunga thil dik lo tak ka lo te thuina min ngai dam la khongai takin kanun dan he kaning ve to amma nga in ngei taka omdun le kha ka du ni bultan thale ang amma miang kha kani to do nia tuna chuan thil tam tak ka dai kha ve to a kanun dan he kaning to ibula lo le ka du atita Alex chu alu athing mat mata wasel hena chuan durok singa kha pela kal go se atia Alex I poisa ka du hleinem ka thil soi kha ngai thabe ta che poisa lam ka sei lo atia Alex chuan poisa chu han la kha ho to ko ti na o ma chuan an nema chuan hetiang hen voi khat ma local to su ati boka Alex I kha thiam du lo nei kha poisa ka du lo ka ti chu tin poisa chu le ya chuan a paya ke thi ma na I du deuh kha kala ni rang lom I soi thun kha engtika ma ka thun lawang che ti kha tuna hian tinge men hoisan le si a han tia Alex chuan nie ama ka chuan thil ka lo khet chiang ai lawa mangai na om zia po ka khelo nang kha ka ngai zong ma sabe ngai nia kam mangai na che kha mangai na tak tak emo klo ti thuina ma se ton hu hian Stevie bula ka han om le ta su da tang che chuan ibula ko om la ya mangai na emo ka ti thun kha mangai na lo ni lo indu na satlia mai ni ti ka kha chuak to chu wangin tuna chuan min kal san la kam mangai che moi ti zong kha mangai na om zia ka lo la khriat lo wang mai ni kha tin a soita ani le lo in thren talawila Stevie hi ngai zong tho ngem an tia Alex chuan kan in thren lo miao chuan midang em wang nge ka ngai zon roi ngotang ma se tuna chuan thil engkim adang lam to an tia ke thi mela chuan beidon na lo lang chuak ta amit tuiat la ma se in sum be ram fama lela ma hoya a chuak ta chuta zet chuan Alex po chuan tun kha atop na ni ka be sei tin poisa tladak nuai chu a han chhak khoma Mr. Russell po chuan alo chhak pui wata khale hi chu nang le in hathok ho te khalo sem mai ro in tho ha man ka bonus meng chu atia Alex chu Susan te omna lama chuan a let le ta Susan te chu a hmu mai lo wangin phone a han tuma chuti lai chuan Rose kha alalung oi thei mai lo kha Peter min ti dan kha ka du lo Alex ne na in ngai zong anga min ngai kha Alex la kha azak lo kapi ka bial nu ni lo ti po tum lo ram changa min la ka tum zok nge po ka khelo ya tin alo la phun na samaya Susan chuan aning ta dewa Rose nga tinge mo chu ngot chui soi le Alex te chuan bial nu nei ve rang alom chutia thin rem vak tur ne thei nem atia Stevie chung chang hi Alexian min hena a soi dam lova a bo thu te po a chan chu a soi wang khan engma thil thozok a thleng don lo ti khriat wang ani chutia ti pa le thuam no te en pa an kal lai chuan Rose chu mi pakhat hian a sut top mai o Rose na em tin Susan chuan a kai tho wata tunge kha pa kha ava mol ve tin Rose chuan out choka Susan chuan a in sum te lok hey lo trampui zok te midela ni hi ava khongai thak ve tin Susan chuan chu pa chu a han kai tho le dona Rose chuan ka ti pat lutuk min lo kha thiam ton nia tin ava kai tho ve boka chu pa chuan a ka thalom ka lo me atia Rose chuan a khriat to nu ang ria mena khria ma se ru khoma tarmidum avuat lat pok awang chuan a kha thei mai dawa thiampa mi an tam sia kan lo pui don chem ni a han tia a ngai lo ve hei ka kal theyang atia ma se Susan hena chuan ente mi an tam sia pon thleng so ova kai la a thain ka khia chu ba ka mel ka mu nu ang tlat tunge ani khria chu ka du atia Susan chuan nia a thalom tin an va kai ta chu pa chuan ka thiam pa nen kan lo kala aka omna thleng min khoi ula kalom via wang a han tia hei aka cha bi chu ke mang ka kola ti boka Susan chuan a thiam pa ka cha bi a middle zo kena kol ti chu makati dewa ma se ka omna thleng chuan an khuaya aka chu lo moi phian le ngala hei thiam pa ta chu ni tak mo tin Susan chuan an zot dia o ni e ka thiam pa lo kal ma chu du le lo ha chol veula mani chu ho mai te chuan atilea
Rose la alo chào về đâu bốc nè Susan cái lỗ té chú à thuyền pa kan long hạ pe mai do nam ni hạ chol pa ni mai lom atia Susan chú lung muang lo zet chuan on ni mai e tin ka chunga chuan an thulut ve khia chuta Alex Khan Susan chu lo call Susan khoi angen alo tia khoi angai zok kan zong che lom atia nia thil poimo ti tu lo thuta in na soula kalo kalang hal don nia tia soilai chuan Rose chuan phone chu alak saka lo kalangai lo ke manin kai buai pui ve therang lom ma se jo hena nang mani veng him tu chem kai tiam to si lom tin Alex chuan asoya ven kan ngai lo kan chunga engma thleng don lo thleng poni se nanga trampui na khyak hi chu ke chuang ka du lo ka mo bok hek lo ke manin kai buai pui thei ka ti chu chutia anin biak lai tak chuan middle pa khan ka kong ka chu akhar thuta ati nung ta vut mai Susan chuan lokin thrempa a han tia chua a han tuma ma se ka chu aloin lok vek man hei thrempa imita del na nge a han tilia chu pa chu alu khum le atarmit ala thata alo hoi le ta tuna ka middle lo tin khwe ve chu ni mo in tlai hleke atita Rose chuan ngoi te he pai ka khia Lucille khani hi kan chung ko mel ma atita Alex chuan hello enge thanta atia Lucille chuan phone chu la a met top na mak Susan le Rose chu han mela enge motak ti tuma nei ti khia tak chuan an noi ta ver mai Lucille hi tunge kan ti chuan mana Rose in buena to la ya zainan apuyam ati nuwa amu sit thing thia ngai dam dil tuwa ti pa kha kan la khiam o tuna chuan ka huna thleng ve ta tin Rose maya chuan a beng ta sok maya Susan chuan Rose tina han kwa Rose chuan William Jason a khia chuan in chung kwen in chiat pha don ania a han tia ma se Lucille chuan a hlau lo khop mai anui ta ver mai khami tuma an chiat tak atang khan Lucille pa hian a sum don na kha ban san towa New York an chua san towa an mani in sum don na thakan boi pui meka zia chu William Jason huai man ni to lo ni chu William J sport local se eng ma ti the nei to lo tin Lucille hena soya chuta ro chu han beng le ya ti chuan an tlan chuak ta Alex chuan buena na men lo an tok ti khia Lucille ti ming an seri chu kha man boka Lucille chu tunge nei ti a khoi veran an din hun chu du lo hle ang ti po a kha thiam theya chumi ni wang chuan man mo takin chu building parking na mon CCTV video chu en adu thu nei to ten na chona soya ti chuan uluk takin an ena engka ka ngen chuana khoi kong lama nge an tlan ti te chu kheturin an en vela Lucille chu amma dewa middle lama changkha ni ti po chu amuta ehe hi atum lok sa ni mo eng mo tak chu ti atum ni ngei don hi rang taka ka zon hu lo chuan apoi thei view do ne tin ain hum ro a Mr. Ken chu phone vata an boina chu frila ole apa Donald ka khrialom kalo frilang fel le mayang alo ti olsam eta Alex sutlem chuna hatom dewa ma se minute na nuwa chuan Mr. Ken chuna lo phone let le apa kha ka phone tlang thei tat lo tun hai hian kan hnuai tangin anin hnuk dok boka New York hian chua sana ma se an len son fel lo ti chu ka khria afa pa hian hetiang hian phuba ala duang ti ka ring lo ni tin hlau thong tak chuna lo soita engpo ni se min on khuai vat teu atia ole ti minute som ni nu chon Alex chu an on khuai hala choti lai chuan Lucille po khan Susan te pani chu hotel pakhata alu puya fuina phura wangin an tal thelo hotela na thok te po chuan chu an khelok sa vek ni om takhian engma an soilem lawa hirom pakhata chuna nam luta chuta chuan Lucille ang tak mai ma se kum upalam deuh to hi lo thuwa Lucille chuan kapa heile kapa Rose kalo fuai tin asoya ti chuanin Rose me ba ka athian nu mel thatak bokalo fuai telania a hantia Donald chuan a tha kan tha mai nuam chen pui tu kan nei telani mai lom atita chutia pa fa in thuwalan mu chuan an ra phle maya Rose chuan min tram pui ro ti na out ta chiam mai Lucille chuan a ron beng le beng chang su ati Donald chuan au go se tram pui tu an au thei ni phot te chuan ma se iau phak ni lo turin
hiang lai theng hian kan huai che nei ti te hi khathiamula i au pe chung chu han au phot mai te atia chuta Lucial vain ti faida kan ti tu ti wadangai atia Rose chuan trap chung chuan chu enge in ti don an tia Donald chuan o mi pale mai chiarum khatan om ta chuan enge ti don zo ngai am ni a han tia chuta Susan chu tha khur ta Rose po chu lau le zual Lucial chu avain bual ka sa chu min ho deuh chuan towel chu vengin a lo chuaka Rose chuan khonga in ti dan dang omang ka chung te phone nila poisa in du za tan pe theng chu a han tia Donald chuan apoi khop mai poisa chu kan nei ve tlat kan du lo thil dang ani kan du ni atia Lucial chuan hotel min ti za zia de thing thia ngai dam ka dil che kha ila khriam tuna hian kha thil thlenga wanga ka thin lung nat na zong kha i chunga nge mai hian ka lei bu thei to don ani tin Rose chu a han kuwa adu lo chung chu a han fop tana Donald po chuan ko hlipa Susan lam chu apan naya ma se chu ti lai tak chuan an ro ma telephone om chu alo ri takal mai tu nang huna da tunge am lo phone le room service ho zong min ti boilo tu kan ka ti lok sa veka tin am mer khet te zong po phone lo tu kan ti vek tuwa ma se tu nang huna lo phone to chu tunge mon le ti chung chuan phone om dala ma chuan Donald chu avalet le khia phone chu han la tunge ni a han tia chu ta othum deuh tak mai chuan kamhing chu Mr. Ken Stock ania Susan te chunga khan engpo tiula tuna khan lo top san hal mak teu atita Mr. Ken he Donald thian tun ma tanga mai chana mu alo chak thina nia ma se an hun tonin azir lo ma bangin in huna hun ram chang an nei thei talawa tuna anin biak na sak dak dane ro hi chu adu om lo khop mai ama lem ania nga han te don ta se an om no mon phone chak thei tu chuan mi thil ti thei top nia ngai si a hoile ta a fa pa hna chuan du to khoite atia Lucial chuan Rose chu lo fop mek to enge ni tin chuata chuan a ham pai thule thuaya Rose la chu aten lu tuka awak tu maya kapa lo tu kan nei to lo ni lom ni a han telea ma se pa chuan phone chu angai thalea Mr. Ken chuan engthil ngen ti mek a han tia Donald chu a khur ta ka fa pa hin Rose chu ki sa ma se pakhat zo khi chu engtin ma kan la khoilo nia tin a soita Alex chu Mr. Ken abula chuan thuin Donald to sei chu alo kha ve veka Alex chu ha dam hoi Susan kha him chuan a thamai atia Ken chuan ka kan lo tir dona Susan kha lo chuang cheu atia phone chu da ta mak mai ngati nge Rose chuan chu ve lo a chan chu enge ma khana soi kha kan chunga engpo theng se imi puina khang hi chu ka momo ve lo tin a lo soi to a tun main adil wang poni chuang lovin Alexian voi khata lo pui to a ma se Rose lom na changa khami alo chu mai lovin anung chang thalo chu asim pha lawa azwal sau zo kani ton tum chu pui atum to mi alo Lucial chuan kapa tunge iwa hlau mel ve atia Donald chu angoi ranga William kha chu New York khopui chunga chok thuana ya Mr. Ken ero hi chu ramdanga po thila la ti thei zela chu bangin adu phat chuan a chui zui thei vek ti a kha chiang em ani kapa tunge lo phone ka ti chu tin han zot le Mr. Ken ania athu kan zo mangai ati chuai ta kai mai Mr. Ken ti chu avoi khat khriat na nia ma se apa laudan em atang chuan mi hlom tak ani chu aring ve ta ngot maya chuta ko su lo ding chuaka ti khan in ngam lo sin tong ta mo tin Lucial maya chuan alo beng hala akapa pet sak le na ti tak chuan Lucial chu akun tangoi ngoi mai Susan chuan Rose du to ko chuak wat zo kang tin a han pota chuak lo ve an mel hi an ta che pa fa ten om takan ni hi phu ba ka la ve don an chak don lo atia tisu poisa kan nei lo huna thlen pal bai chuan ke ma ni zo ke kan ban duai don ati po chuan Rose chuan angai thadu lova Lucial le Donald chu ku thak let atum ve ta chuta Donald chu pe ta han tum ve ria ma se Donald chuan a ke chu lo man sak min thako Mr. Ken an lo phone ti ka ria athin in ti ram vai chuan a poizo kang ati vata Donald chu anui ta adik chia Mr. Ken athin chu ti rim kan tum mi lo chu baka Mr. Ken athin ka ti rim don hlei nem Mr. Ken chuan Susan chi hi lom tin lo tu ga min ti
iming hi soi lang ve mi hlei nem atita chu ve le Rose chu hlau thong le ta yang zetin Lucille khlo thowa nang nu hi tina sama chuna kek ta chuata chuna nuk le ta chuta Susan chuan khongain ani po kha chua ro khongain atia Donald chuan mami hun thai nei lai hian chuak vatla ani lo chuna poizo kang atita Susan tan chuan tlan chua vat lo chi ni lo an rilgon thak le manang ti alau sia lau tak chung chuan erang takin atlan chuak ngala pona chuan ka pathum vel hi lo dinga papakhat lano pan mel tak he lo ding boka Susan ni em ka ga hian lo lu to le lo tia kapu khongain ka thian nu so achunga sona la oma an sei samhek tuang khongain chan ro ti na nge na chu pa chuan a pui kan til tuk ma se thu kan don danin nang ma che hi chan tu kan min tia thu pek anga kan omangai tat atita ma se Susan chuan ke mangin na ang talin khongain chan teu ani lo chuan a thimayang atia an hanin berona ani chuan le tin chan chuan ti tuta ni hotel chunga chuan Rose chu khoma an chel beta Donald chuan akor te po apot her deuh nuai to Rose chuan mi pa pahnih chuan tikong main a hne don lo ti hria in tran po lo tang pe to lo a chaw vek to ni chu ti lai tak chuan kong khar chu an ron tlo chia chan chuak tu tur te chu an valut ta Donald te pa fa chu an mana an hnung khir ngala a him to nei ti a hria chuan Susan po chu azut lan lut ve hal Rose thaim an khoi na man se em tin akwa chunga chu ti lai tak chuan an zinga pakhat chuan le thian nu karlama let le toila alo tia ole tin lim takin ka rom na lama chuan an let le ta chu tiang angkar tha le changkang chuan voi khat chuan nani ome Mr. Ken chuan engwangi nge min chan chua chan hi le tin an kha thiam lo khop maya ambula papakhat nena chuan engwangi nge Mr. Ken hian min chan tin Susan chuan kha thiam lo takin an zota ani na taka chu Mr. Ken ani chia lawa kan boss in Mr. Ken an hena thuwa pezoka atita chuta driver chuan atok chumi chin chu sei tur ti na lo khap bata Susan chuan boss tunge boss chu Mr. Ken chunga omle chong chu tunge a han tia driver chuan zona zot lovin ngoi rangin chuang ula kan na chu in zona chan ni ravin chan chua chia cheu hi ni atilia midang ho po chu an ngoi deuh ta thap maya Susan te po chuan zo chun zom agam lo ni ti an khathiama an ngoi ve ta maya Susan chuan a thut na hnoya chuan thilenga mo chara a han la Rose hey ente he thil hi ne chin dewa pitar pakhatin Alexanena abun tir cheu ban bun kha ni lo mo atia Rose chuan han en vata ani che hi ti na hoi phok ta na samai Rose chuan Alexanena an bun chin ang che kha ani ti chu rema se chu ka chuan Alexa chuang ve to ni ti ro chu rin adu lova chuta midang hne na chuan kapu he hi tu ta nge in khemayem a han tia an zinga pakhat chuan alo lak sak vata engma an seidu lo a chan chu ne chin deuh khan an boss Alex chu he ka hian a thuwa a thlau ani takin an boss thil chu an hum hi mangai ni Susan le Rose chuan an che dan chu mak an ti hle maya Rose chu a ang le tran ta heng zong hi Alex wang vekani e thiam pa zon hena khan ka veng hi mang tin min kalpuya ven him chu soilo hei tuna buena kan to lai te hian khoya nge om tak a re tak dai hi a han tia chu tianga Rose han tong vele chuan Susan chuan an zinga chuang then khat ho chu an om dan adik lo ti a khathaya chik takin a en thruina Rose tong a piang chuan nin mel deuh le elo mel deuh hian an om zel ti a khia engamodik lo chu omani Rose chuan Alex chu pahuai sen takni se zong tuna po hian a ron call chenga engei chan chin tin a ron zot em tuang che milak tlak lo takani voi khatma ka hmu le du to lo tin a ang zera Susan chuan thil dang a sei chun zom pui ta jok mai poa ti chuan an university ko tan thlen chuan an chuk tir ta tuna chuan an him ta Susan chu alom em maya Rose bula chuan ente ilo chik vem
amang ki ti ve lo mi ati chuak ta hlol mai Rose la chuan kha ka khamo ka bial pa kala rei ti veng khatiang le thei bial pa kha chu kala nei ve don alom lungai su a han tiliam puata chu tiang ani lo engtin nge kha ban bun kha khata khan om thei engti kong main kha ka khan a om ngot theina chan som lo a om thei dan chu chance pakhat chia om a han tia Rose chuan a soi chu khathiam ma se pom du lo ani thei lo engtin nge Alex chuan boss ni anga Alex te chu mi do izapalom atine hrama ani ngot lo nia ngai to chiang ma te Alex chan chin kan soya pianga anom dan te kha Alex ming ilama piangin an mel om dan kha adang lam lom atia chuan an boss chan chin kan zo point pakhat khan soya tuma ma se aning khap wadana te khan thil dik lo chu omani ati Rose chuan ani ma na ma se ko oi thei chuang lo atia Susan chuan i oi kha ngai hlenem engponi se Alex midang lam tak chu ni tun aya chik zo ka kan zio chian hi angai ni atia ti chuan an room omna lam chom pan dun ta ni chuti lai chuan Mr. Ken office a chuan anau te khan report an lo pe me ka ole in thok thwa e tuna chuan in kal thei tuang tin Alex chuan lo soya pu Alex ita kan thok thei hi kan lom zo ka sin chuan hei hi tin ban bun pani kha an kon phora ita nin kan khria an han dia Alex chuan hanin dab wata kalo thau ta kan hi mole ka valom ve o tin ala ti chuan midang zong chu an twin ta Mr. Ken hei da som pakhata ri mai don ka ba ho ve to nge tin Alex chu a thowa ngoi ro kalo thang che atia angai lo taxi ka lamayang tin a chuak ta ni taxi chan lai chuan a phone alo ria Angel bar manager June ti hi ro ni a han la Alex zanin chu min ron puyangai kam boilo tuka ti in June chuan a soya Alex chuan zanin bel kher chu government lo ve tia i manangai local vatte hei kanin dai lo ati ta ka chuan Alex chu Angel bar lama chuan akal to zoka amuna vatlen chuan engamo ti pui hi an lo nei ni nge yang an lo tam khop mai a chung lu po chuan an lo khat deuh thup maya amma dewa Angel ba ga vakal khan nadil tu ngan bon tia khamini wang khan a phone number ten lo la Alex sai ro ai soi fi man talo ni kha ti chuan tu na tho tu ro om ta chumi wang lo ko chun ni jun chuan Alex helama kha mi kholo kal thak te kha lo welcome anga ya han che ve jong zo le alo tia Alex chu a hanin thlaka an order ang te chu han pe ve jung zunga customer tam zok chu zirla yan ni wangin zanda som pakhat le chan be apel chuan an hode sang hloma tlema zong an la om an horem ve veo to tia chuan Vivin bar nei tu alo lang lol mai lo ka ro ti in an lo za thiam khop maya Alex chuan in tu alo pe ya ma se che sual pal lo mai ati buwa do kan chu ati hu vek maya Alex chu a in thla hung khop maya apoi lo ve hanti fai zung ula adang mi lo pele mai ro ti in dam dap chuan han soya an not fai zunga Alex chuan in tur dang alo pele ya chuta ve ni chuan tuna chuan he bar hi midang ne na fal ani towa ho tu thakan nei don ni na langa kangai ngo tang cheu ti na soita chuta na thok ho chuan atinge I fal midang hnuai tho kan du lo sin ti nan uizia ta chu an han soi liama Alex po chuan ani take he ba hi ke po khan le ka tum tak khamole ma se thil engengamo athleng hnem lutuka kalo thein hil le dai to ni tin ai ngai tua imponi se Vivin chuan he ba ka thok tuwa in interview lai khan kum thung hnuai in kai sang zelang ti ten kalo tiam chewa ma se ka in tiam na ka ti hlotling ta vek lo ro poi ka ti khop mai min ngai dam don nia ti na soi le a ho lutuk kan hlima nuam kan ti lom ti nan soi le liama chuti lai tak chuan tlangwal thren khat bar chunga chuan an ron luta an polite vak lo anin cheidan te anom dan te chu tiang an keng boka misual wal ni om takan ni engthil ti khong ngai neya ti in an ron por sa khop maya
heng tlang wal te hi tu te nge Alex chuan a khachiang khop mai mandewa kara sutluk phok ho khan ni Alex chuan a hmel an muang ti hlau deuh tak chuan hnunglama chuan an tol le ta chuta an supervisor chuan thian teu hei kan khar to dona naktuk lama local le mai ta cheu atia Henry Calibial palui kan ti don nge chu local hnain hei himo customer tin ti dan tin ron kal hnaya hei bidang pon lo om thup hi an ti zuya an supervisor chuan kapu local hnai to su tuna chuan customer thar kan la thei to lo tin a lo wawa chuan engvak ngein ti chuanang tin Henry chuan an supervisor chu nek lu ta top mai chuta an rak deuh ta thota Vivi ni chuan atok Henry engei du a han tia Henry hian Vivin hi alo len chu apui ve zoi to chu wangania abak po hi ain ti ta tu engvak nge ka du chuan anga in tur tlem kan duwa kan inanga kan chuak le meng chu kan tia a han tia Vivin chuan a that chu in tur chu lo lak sak teu tin anaw de chu tir wata chuta Henry chuan Vivin mi pa ni lovin mei chia khan in tur min pete se chuan thinrim te po azia deuh mana a han ti leya chuta anaw te pali mei chia chu Vivin chuan amit meya in tur chu an lo keng ta ma se Henry le thian te hian boina siam an chak ve hrimma no la ta mai lo chuan a mei che kut jok chu an han chela an pot na ya an zlo ken po chu a buak pha ta noi mai midang ho po chuan mei che ho ko ta chuan an chela chuta an hlau ta khop mai min thlaru tin a chel tu te chuan han nge na Vivi ni khalo thovin eng thil nge moin ti le tin ron thel atuma ma se ain pal lu pala Henry chuan atak mai chuan avat luwa Henry chuan Vivi lo tlu chu alo doma Vivi ni chu a hlau ve khop mai chuta Henry chuan Vivin mel thwa le alo star ve thin chu amita tak mai chuan a en ta chat mai chu vela customer claim lo om ve hlek zinga chuan chung an ti boi mek thian thwa te le an bial pa te po chu an lo om ve tho maya chumi ni wang chuan thlaru tin ring takin an lo awa Henry le anaw te chu an han hoi le ta chuta cher nen no nen a ron thlok phei ta fuwa mai tlangwal thazarwal sombor vel chuan Henry le anaw te chu an ron pe ron ta thut maya ami hinga an tamzo ka wangin Henry te chuan an ne ta hau lo chuata chuan an boka an lu chu ang kutin an venga a ri ta zot maya chuti lai tak chuan papakhat mai kor vuwa hi lo lu tin chung tlangwal ho chu pakhat te tein a ron khoi tanta a chet vel dana tang chuan mi pa ngai satlian hi hau lo kung futhiam taka nei tir khriat thei ama beitu chu omzenei tak khian a khoi tlu hal top zel maya rei lo te chung chuan chung tlangwal wal som te chu a khoi tlu ta vek mai chuta Henry kha mong chang in ron thowa thinrim takin min be ron vela mo tin chung tlangwal than khat chuata le terang ho chu a han chira chuta lo chan tu hne na khan a le pe ka chuan ron tlai to suang che ti chuan min be let nga min lo mem a han tia ma se kha tlangwal mai kor vo kha a che danan mu veka tu manan chongam lo Alex po chuan gal khata tangin hlau thong takin a lo thlir ve a chet lak hun dik taka chet a lak lo chuan chung tlangwal wal ho ang mai chuan atlu ve rang thei ti ain kheboka chutia tu manan chok tak lowa chuan Henry po chu ain la champion le ta lau taka Vivi ni lo om lam chu apan phaya i customer te chu an huai sen hle mai an huai sen man chu nang ador nei tu hian tel la athang tin apom kang tanol maya abul loka do kana chuan anda a kor chu hli tumin an pot thler ti ti tamaya Vivi ni chu amang angta min trampui teu khongain tin ma se Henry chuan sual lui atum zela chuti lai tak chuan rin lo tak main Henry tu khuma tak mai chuan tuema chuan aron petri ta thlop mai Henry chu atlunga la Vivin chu akai thowa local ro atia chu tunge kan ti chuan Alex khani chuta bidang ho chuan Henry chu an kai tho ve wata Henry so ente so pa so kam mi zon lai kha antita chuta
không nghe mi tục dal tu kha tin an zinga kung fu thiam deuh kha local nai vata engei lo ti avoi ni na min khoi tluk le kha min ven hi na ni ti khata che tin tiang se tak mai chu an pe a so pa so va hlum ro lao lo la tim bok hek su tin chu pa chuan Alex lam chu ave phei ta than maya midang ho chuan Alex chuan tran puyan du viau mai ma sen ngam lo ni chu pa kung fu thiam zia chu an mu vek to a tuna phei chuan tiang sei thanel nol tak mai a keng bok si tu ma nan ngam lo vivi ni chuan engti nge kan ti don ati ta chen maya Alex chu lao om pono om lem lova anung lama chuan vivi ni chu an no pheya chuta Alex chuan baw do kan pakhata chem te lo om chu ala ahum taran mai he pa hian min ron bei huna kalo chang let vat lo ani chuan ka ne lo mai theya chu wangena rang theyang beka ka khoinat ma sak zo ka ngai ni ti na ngai tua voile khata atiang ken chu aron vai phei ta fuwa mai Alex chu kun niam zeu mana ti chuan team na nei me lovin adara chuan achem te ken lai chu avit lut ta thak mai chem te a han phoi le chu si sen alo chuak ta chu pa po chu ache hlei thei ta lowa Henry chuan chu amuin a hlau ta chuak watangu tin anau te chu a hui khoma chu an vi pa po chu chua ve vat atuma ma se a hliam awangena che zung thei lowa medang ho chuan an lo dang mana ma se Alex chuan kaltiang teu kha a hliam na tok vio to e ati ta ka chuan ani po chun kaltiang ve ta chutia an kalliam tak vek nu chuan borok po azang khai le ta deu an chet na nok te chu an han ram fel zunga pakhate te nan hota Alex ro a ho main Vivin chuan pa ngai takin lom thua khila Vivin hliama te chuan dam doi te an han hnoi boka ma se a kiuvel chu avung na sario maya in khal ho thayang mo tia a taxi gala mayang ti na changa Alex chuan khoi ekak cha bi mi no pela kawa thlang che atia angai lo sin ti chung chuan akak cha bi chu pe a ti chuan an in thleng chuan awa thla ta Vivin hi Henry Khan asui sakman deuh hlaka wangin Alex chuan an in chung thleng a kwalu ta khoya nge dam doin da a han tia ti chuan a hliam danga te chuan dam doi te chu an hnoi le boka chuti lai tak chuan me chino pang kumsom pathum mi hian kanu khain ti ngei ti tin tiang ne na lokala Alex chu awafu trap ngeng he Vivin chuan Monica tin atiang chu alak saka mase Monica chuan tungei ni tin Alex chu wa be atuma Vivin chuan atok ka thiam pa fel takani hi min tampui zo ka lom ati taka chuan a in beng daya Alex chuan o imutui lai kan ti hak se ni mo lo tia Vivin chuan a zia lo hle mai hey Alex ni hi o ka thian tha ni hi ale pe ka chuan tha devin don son to tu a han tia Monica chu a rum lama chuan a let le a anu chuan thon thu te a han khira rei lo te hnuah chuan amu ve le maya Alex chuan Monica kha ifa tak tak ani em a han tia a chan chu an me line an lo em wang ani a ni lo ve ke en kol lai nia rel kom lama chian lo na nei dewa kum som pathum chu ni to a ma se kum li ve lek rel ko hila puwa ka fanduangin ke en kol ani hi atia o ani chu chuan min huwa khatia om chan kha anga tinge mole a han tia a tunong huna te chuan mi khuala muthut kha hlau mai niang a han tia ma se Alexian chandang a omani aring deuh tlat azot chik zui du talem lova engponi se ka wa ho ve to nge hei daw thuma ke mai don a han tia ma se Vivin chuan ngoite atlai to sia irek ve lo mai te che mi khwal gom gan nei tho lom tin Alex po chuan atlai to em awangin re ave mai chu aram ti ta ni atu galo ni chuan Vivin chuan tuk thuan lo siam meka cho an elai te chuan Monica chuan Alex chu anel chi lo ti khia thei nu voin chu pa ka kal tong o a han tia boite voin chu ti fel tu kalanga la tuka naktuk lama o niang a han tia angui de ngoi maya Alex chuan
kan pia dewa son len na tur mun nom deuh om ve tho sin kalo len pui don em ni a han tia Monica len chui du em tin anu chuna zota chua khum khum cha ka wangin pole atita khama chulai mun chu an va thlen chuan in buk na te tol pe hrit te pi pu te alo om ve nuala minute nga hnuwa chuan Monica chuan Alex anel lo ni ti po a khedai to lo a hlim em maya chuta sukoka ka chuang chak tin na soya in sukoka mo atia inunga khan atita ka chuan lo lon ro tin Monica chu a han puwa atlan kwal pui vela chu tiang chu minute som don chu thosa phung chuan anin tlan puya hlim takin Monica chu nuya Alex po chu nuama ti chu tiang chuan chuma chung chu engtin tin amo Monica nen chuan hun an mangduna Alex le Monica lo le chu anin hoto lo ti achiang khop mai chu ti line Stevie chanchin ro eng ma khriat thei alani lova Alex chu ni tin deuh tho hian kha lui kama khan avakal traina Stevie chu alo let le don ni te hian a khwethren ma se hun aliam zera an zir lai te po an pass chho ve zera Stevie chanchin reng khriat tu om talo ni khat chu lui kamalung leng taka thut lai chuan Vivin Khan alo kola Monica hi atlei lo tlat ti tu poi mo ka nei boxia ka kalsan ngot the boxi lo khongai min pui thei ngem pui thei tu nga yang kalo kal don ya tin phone su ada abula chuan midang an om ve ni hian a khria a han hoi kol vata ma se tu man om lo asuang tu na mai niang tin taxi chu la Vivin ten lampang chu apanta Vivin chuan Monica chu pa ka len pui tur le school pakhat Sunrise mi angzan local na hmun ania chuta chuan fuai tur na tia ngatinge chu school kheka chuan a han tia tun ma deuh khan school pa nga ya te ka fuai ve thina ma se anol pui ai na lo nu fual sia mi ten an endan kha midang phalo ti khriat tu hian an che bol fo maya kha ka du lo ni ikal pui na tur hmuna chuan in ang khat vekin an ena tu ma nu fual big lutuk an ni mo fing lutuk big ani mo chu tiang chuan an en ve ngai lo an en dan rol khai veka chu ka du ni atia Alex chuan a khathiam ti chuan chuma chung zong chu pa ka chuan len pui ta chon hulama chuan Sunrise School an tia chuan avakal pui ta he school hi sogal school pon ni dem lova mitlom ngai te donation thlin khom atanga intung nung ve no an nia atlang puin kum ko atanga kum som pathumin ka deuh vek an ni bok ma se an mi zero ain ang deuh vek thum Monica chu chulai hmun a thleng chia langnel tak mai hian atlan ngala a thian te ho chu tun ma tang towa a kom khep to ang mai hian anela kanu chu mi ho satak ania a hna a boi tu ka chu wangin ke po ka kon kal man ve vak ngai lova ti tan a soya a thian dang te po chuan an chung ko chan chin te chuan soya anin kom ngai phian hlom maya chu tin ta ka chuan Alexa po chu an thu ha chola minute som ni huwa chuan Monica chu mi pano pang pakhat hian alo uma Alex ne na chuan alo tlan son chona atinge tin so pa son min hla batuma atia Monica hong zona chuan duk deuh chu mai hi amuta Monica hinga tinge nei tin an en chianga atak sadanga po chuan duk deuh chu hi a omboka chuta thinrem takin no pang to lam chu apan phaya Alex entin nge ti don atia hetia hlap tu chi ngai dam dil tu kan ka ti don atia ama khan min lap leinem atita ani la tunge hlap che an tia angoi wangwanga noi lama mela asui ngam lo ti khiat khop mai Monica hlausu kabula chon eng poi sei thelom an tia eng lo man deuh khan kan ina mi sual an lo lu thina anu hian man thina ro man kal nana achang chuan an sei sa ni hian ka khria chuan zangkha chu mi sual local thin ho chu kalo changa ka tiang khan ka thei to pin kalo vo vea ma se an ni chuan min volet zoka chuta chuan ania hemi duk deuh te po hi a om chan chu tin hlau tak chung si chuan a soya a soi lai chuan a hlau nei ti khriat
amit tui te po aon luang zoi zoi mai ani mo khoi la ya tengen hlap che a han telia heta hian ania chuanin heta po hian tin ataksa chu a han en chianga alo duk deuh thluah maya a then te phei chu adukna gai to ti hret tak mai hian adam lam to te alo nei ani le hetiang hi inu ina nei vem han tia o ke ai na nu chuna nei tam dei jok atia ani le chu pa chu amel le chin chi em a han telia amel ka chin chi thei ro ba ka zantin midang dang khan local thina i local jam po khan anu khai sui save do na mo ka tia chu wang nei kha ka lo hlap che atita a try e Monica em ma lo tu ram lo nia tin Alex chu a hin ngai tu awang wanga Khamizan Khan Monica Mel ke en Khan thil dik lo omani ka ti renga tina ngai tu aboka Vivian le Monica sui sa thrin tu chu mi pakhat chau an ni lo chuan mi sual pol tu te mo tak chu an ni nge yang ka tran pui an mo moni tin ai ngai tuwa chuta Monica chuan Alex ka thempa so ngai dam kan din lok ka lau tak tak emo tin ka khia kanin fiam mai nia atia ole tina kal ti le ta chutia Alex sai ngai tu awang lai chuan Vivian kha lo lang lol maya Alex ka van lom tak em nang chuam lo la voin chu ka buai don lu tu ka na ka zo ve che Monica chu ka lo en to nge atia khoya nge om so ta son a thiam pa ne nen fiama ti pa chuan a hoi phia ma se a mutami alo khoya mo tin Vivian chuan a zota so ta son tin a han thowa awamak ve ai fiam pui mi pano pangpo om rang sia tin man mo takin Alex chu tan phia boya khoya nge thren nu kha tin a zota ne chin deuh khan apa in lo foi to ati tamaya Vivian chuan apa Alex min an ro niang atita tunge apa anga in sei tok chuni tam Monica rodu to khopin engthil nge Vivian no na hian thleng ta niang le engpo ni se CCTV tongin tunge la tu chu amu thei an ringa an enta an han en wanga gate pon lama tang chuan mi pahni an mel tak chu an lukhumin a hlia deuh wangin amu thei lo an lo kala lollipop lian deuh mai hi an lo kenga Monica chu an ko ani ti hriat tak hian a hoi phei wata chuta awat lan nal nala lollipop la ka tum che tia chuan pakhat chok chuan a pom kang nola aka hupa rang takin an bula ven chunga chuan an lu puya an tlan puita chu an hmu thei chin chu ni Vivian ka ti pal lutuk kalo en ngun lo dewani hetiang hi thlengang ti ka ngai to na om phalo rang tin ngai damadila ngai dam dir khan nge om ziom Monica hi ka hmu le ma chu kan zona ngai ti na top ta ole police lo phone la ke pon trampui tu kalo dam halang tin Alex chu atlan chuak ngala Vivian chuan police chu an mo takina han phone ve ngal boka Alex chuan mi sual kalna lam nia a hriat lam chu azo phei ve ta top mai ma se mak deuh mai na pia koi mai a chuan CCTV a an hmu chia van kha loading tlat mai mi pahni an hmu ang chia khan lo om boka Alex chuan makati zok man mo takina tlan phaya pakhat zok chu tham hala a mela hen en chuan lado pan mel tak mai hi nia khoya nge me chano pangkhain da tin arek ngala enga chutiang ka hello tin a thiam pa chon lo pui hala tuma ma se Alex chuan apuma atlo popa akun tangoi ngoi mai me chano pangkhain da na se o atilea kapu chutiang kan hello antile chuta an maya chona han nek la thuaya lano pan mel ve tak an ni wangin Alexian a hlau lo khop maya ngam po angam chuti lai chuan Vivian khalo thleng ve boka ven chung chu zong vata ma se Monica chu amulo khoya ngai da in selo chuan apoi zokang tim pakhat zok chu Alex chuan han rek lia ole kasoyang min thala nie kan lange lom ma se midang min chu sak le dei to lom ati ol sam et maya Alex chuan chupa chu tunge ti na han nek lia min nek to lo la khongain min nek to su chupa chu tunge kan khobik lo a kon tlan thuda apom nola atlan chengala a mel po kan human big lo a maya to min ka khia tin an soita chuti lai chuan police po chon lo thleng ve ngala police te chuan chung tlang wala no pang mel tak pani chu an huai ngala an han do vel na tonga alan dan chuan
Monica kon la tu ka ni om tak chu an chui zela traffic CCTV tonga alandan chuan chu sak tu motor ni om tak din na lai vel tu chu an kha theita rang takin police le Vivian le Alex chu chulai huna chuan an vakal ngala da ka chan ve vel an zon hu chuan ral khata tang chuan nu ti thom a khia ma se aka hup sak ti khia te hian a ri chu bul te huk maya thom om na lam chu ram hnoi lam pangani rang takin an chui ngala na tuak thom ni om tak te hin khale thrin chuta Alex chuan an pia dewa thing buk chu a che deuh lai ti awa hmuwa so lam so tin ram takin atlan pheya chuta Monica ro tu chuan apoma chu thing buk phena tang chuan atlan puita chu ro tu chu tu nge kan ti chuan manzana Alexan adara vi mi tuk dal tu tia an soi Slayer tia Henry an minga vuasak pung fu thiam takhania Alex chuan a phawata ma se Monica chu apom be tlata wangin police chuan ral khata tang chuan akia chuan an ron ka pa chuta chu pa chu atlut noka Monica e apom tlat Vivian chu lo thenga Monica chu chu saka Alex chuan a rek bet tangal a chel be ngal wat lo chuan he pa thiam thil hi a lo omani ti alo mu chiang towa hun ram chang siam tum lo ngatinge Monica hi ikidnap chan tin Alex chuan a zota nu min tharo tin chu pa lam chu pa na tuma Monica misual ani so misual atia misual ani lo min chan zo ko lom misual laka min chan zo ko lom tin avatlan pheya Alex itinania misual ani lo atileya Alex chuan a khathiam talo police te chuan kalin Alex hena chuan keima nin aba khe chu kan lo ti tonge tharo le antia chu pa chu kolan bun tira ma se chu pa chuan kapu ka ko kan ni lo nia misualen rowa ka chanzo ko lom tin a soi veta chu vela police phone chu lo ria ole ani chu mole ole tin phone chu da chu pa kolbun lai chu an phel sak tamaya police te chuan Alex CCTV kan huang khan khang tlangwal pani kha a tu tak tak chun nia he pa hi chuan a chan chuak jok ni na lang tlat mai antita Alex chuan a khathiam lo to tula Monica la chuan Slayer inaim silayan ka na chakha anaim athiam tevatia nalove ra barmu me mai nia ana theile nem tin nel tak chuan anin kom zui ti ngala ma se he Slayer an ti hi a mai tuam ta wangin Alex chuan misual ni tura alangai tho khazan bar chunga an kho sak lai tang to khan a mai hi tuam tlat maya chu wangin aring thei chong lo Monica chuan Slayer ani le I mai hi tuam to lo la misual mon ti pha che ni hi atia Monica ka mai tuam na ka phel chuan min en ngam lo wang atia Monica chuan ngamang khongain midang pon an hu cha kang tin angen ta ani le tin a mai tuam na chu a han phel ta le Monica chuan nu tin anu lampang chu tlan pheng hala a kwa choi maya Alex te po chu an ner deuh nu mai chu pa mel chu amak khop maya amit dinglam le velam chu a in pot soi deuh nu maya a taksa thler wal ran lo zeta thui khom nuai ang mai hian a mel chu a in pot soi deuh hu vek maya chuta a mai chu tuam le a ka soi to kha ka mel hi tu manan hu chak lo tin a seya Alex chuan ani le luibula khanin I om ve te ro adita o me ani che chu midang om ven omin ka kha yang ani chuan nga tinge min zui man zana thil thleng wang khan phu bala ke tu mem ni ati tlang hal pok maya tum lo ve ani na taka chuan nang ma hi ka ron zong jok che atita enga atia ania lom man zana ka chungai thil ti kha engma thin rim na ka nei lo ka te tongin ka mela wang hian tu man min kom du lova chu wangin school pa nga ya poka kal lova kung fu zirna huna ka sei dian ma se chu ta po chuan mi ten min nui zata a thenin min husita ka puitlin hu chuan chulai mun chu ka tlan bo san ta ni na te ka zong ve a ma se tu man min roi du lova ka mai ka tuamin min roi du lova ka mai tom na ka phel le voi khatma lo in lan to su tin min haul e boxia ti chuan ni kha chu khaluya khan in ti hlum tumin ka kalta atia Alex chuan
chuan Henry khan alo chanta chem ni tin Henry thu thua omdana khan Henry chuan a tran pui ni toka angaya o ni e Henry chuan ka thu oida tu man an ti du da to lowang chemin tia chuan he mai tom na thak hi min pe a he thuam hnon en hian tin a hak lai chu han ko ka ti chuan midang te ti du da na tong to lovin midang te chu kan ti du da ta thrin zo ka ni ma se kanun hi lim ngai lo Henry khan a thu thui min om tia min kho ka min hawa ti chuan nang ma ka mu che khan ka chunga ngil nei nai lan tir ta khami zan khan ka dam chunga ka chunga ngil nei na lan tir tu ma saber ka tong ta ni nia chem te a min vit tu kha chui nia ma se voi khat tal mule chaka duwa khria chian deuh che hi ka cha khop mai a chan chu mi khongai thei tak ini tlatin ka khria chu wang ka onjong ta che ni atilia Alex chuan Henry bula chun nga tinge mo i om reng le antia o ei tu te min pe a chuan ka in sual thiama wang hian thlatin do lok zariat min pe zia bokolom min choma min en kol tu om chunania ka phasan thei lo lom atilia o nomi ti chuan lo chu a ui ang lekin en kol chia ei tu le paisa pek che wangin a hmangai che tina ni lo tin Alex chuan a soya ni lo min du sakalom min chan chu kalom thitu kania ma se be se na min pele tu nia chu wangin Henry khan min du sakani tin a thu soi chu ain kal deuh nuai mai Alex chuan ani le min en wang la Henry nge du sak che ke man atia a nong man min du sak zok atia ani chu na that chu tuna tang chuan kan pani hian thwen kan ni tonga atia entin mo thwena a han tia o zu te kan in du na nga kan in kom thina nga ka tan pui thrin bok che nga nang pa min tam pui nga chu tiang chon thwen thatak kan ni don alom atia chuta kaming chu denia tina tropta o deni mo ming moi ta kan ni chu deni hian a pian ti ta thrian ara nei ngai me lova Alexan thrian tia a ko kha alunga chia ma se mo Henry hena ka ki le nga langai ka bo gai lu tuk chuan min lo zong le don atia ani de Henry chuan ke hi min that turin ti ta che se min thatangem atia teu lo mai ka thrian te ka that ngai lo ka veng him zok thina lom a that na sat chu ka tu soi kha khawang la ke chuan ka thrian ka ngai che nia atilia Monica deni he kal to don ania thanan chi bai han buk vela atia ma se a mel kha tin al hlau tat deni chuan a min hlau chuan ngai do nia tin a kal ta zoka ti chuan an pathum chuan police station lama chuan an kala thu chiang zo khwe tan patum ve a ma se police te chuan thuan han zo to na an be siang tak tak chan na an mu thei lo khuwa athim de hoi to boxi vivin chuan ho to photela thain ka khria tia ho tu an din lai chuan commissioner alo thlenga midang chuan chi bain lo buk dan dana an min man ten hena chuan commissioner chu vakala eng thu tu emo awazota chuta alo let le a Alex ten hena chuan poi ka ti khop mai ka ti tu chu ka ti ngai sia atia Alex chuan eng chu mo mi sual man te chu in ti tu ania thil thata kalom an tia commissioner chuan chu ti ani lo ti na sei lai mek chuan mi sual man te chu anon chuak ta mai vivin chuan Alex ban chu chel wata commissioner enga tinge tin Alex chuan a zota poi ka til tu ka thunei na pia lamane tlat tina changa chuta mi sual pahnih khalo kang hnain commissioner i ron kal hak ma ma ni ale pe ka chuan lo thleng wat tuang che an han tia ngoi ran khang kal mai ro tin en po en lovin a changa chuta Monica lam chu an hoi le a no pangte tun tum chu kan hlo cham tlat ma se ilung lo ti leng lo la kan ron lam le wa tang che ti na biang a chuan a pia ya vivin chu hlau lu tu kha eng ma soingam lo chuta Alex bula chuan an ding le a nang hian min hnek vela me kha min han hnek le don chin te a han tia Alex chuan tunge in pu chu ka khwelawa ma se ka tan chu no pang pahnih lak lo mai ni a han tia kan pu chu khwelo mo del gwain jo ti hi khenga yam khachiang la chu thi chak ngoi khopin i om zo kang mole an han tia an nui vela le voi kha chu min han hnek le chin la tin pakhat zok chuan a hmai chu alo doa Alex chuin sum zo lova na tak mai chuan a hnek thal thuai mai
commissioner hei min nek ania te na awa pakhat zawk chuan chhan alo tuma chu po chu an nek le a chuta Alex chuan an ma nin min nek ron tia lom ti na thawa chumi te pani chuang takin an chuak nga la commissioner chuan a ti khan chuak phato se an ni pani kan man khan emma kan sui chuak tak tak theilo ma se an ni pani kal tlang khan an pu te omna mun kan sui chuak thei zawk ron ani ti na soita engpon se in lama chuan an hoa Alex chu alung oi theilo Vivian le Monica te kha an hanin thak fel phota chuta Alex chuan Vivian tu te nge zana local train chu atita engtin mo atia Vivian Monica nang ki ma soi ve kalom ati no chuan zek chi ani to lo ti khia ka soyang ma se engma ti thei ini don chung lo Dragon Gang ti ming i khato nga yam chutan ho tu pan an chuan kanin kop thrina ma se tha engma za ta kal ta khan tu te mo chuan chu gang chu an ti da veka New York khapuya ompon phal to lova lo thei loving ka bel pa po chu New York ka chu sana ngai ta chuta tang chuan New York khapui chunga gang te takte te ho kha an ron lian le tona an hlau bel Dragon Gang an ke chiat ta ka chuan khati hun laya Dragon Gang hovena an lo ti tu da thin thin khat kha ka chunga an tuan ta ni ka bel pa umlai kha chuan min veng him thuina veng him tu ka nei tak lawa chuan miswa lo ka la piang min soi sa ti thei ka nei si lo ni tina soita Vivin chuan Dragon Gang ho an ke chiat awanga athil to te a sei zo hnu chuan Alex chu a in thiam lo rum maya a chan chu Dragon Gang ho thiat tu chu ama kha ni Vivin kati pan lu tuk tina soya eng chu mo enge thiam lo nei nei a han tia ani le Del Grange tia police station a an soi kha tu ngei khriam a han tia Vivin chuan zolai mai la nia ila khatam lo le mai Dragon ho an om to lo hnu khan soi to angin gang te naw ho an lo lian chho ve zera chung zinga chuan Del Grange chu a lian le thil te thei bek pol an ni to atia Alex chungoi wangwanga ole a thra e tuna chuan tu man an tin na to lawang che atia Vivin chuan kalome tin chang ma se Alex soyom je tak chu aman tak tak lem lo chuta kongka chu an lo kik dot dot maya Vivin lo hongwa to tin pon lama tang chuan an lo awa an lo kal le to tin Vivin chu lau khop mai Alex chuan lau su Monica hne na khan he tiang hi a thleng to don lo tin kein tiam alom an tia ma se thu soyom je tak chu a khriat lo wangin anam deuh dot dota yong pakhata chuan nam lutin lo chuak me chuang che ke ma wanga inat ka du lo tin akal nan ta ti chuan Vivin chuan kongka chu wa honga Del Grange wa an ho tu pa nge mai chu ani alua kol veka atak sa chuan ta tu tam tak aom bok Mr. Grange enge ni ta tin polai tak chuan bia ka han tuma enge ne wakang tu nang huna eng ti tu kin nge ka lo kalerin an tia tu in tu ka duem ka lo lak ng che o tin pa ngai taka bia khwa ma han tuma ka tu ya hal nge mai ma se ka tu hal hi tu mai mai na ti kai thei lo tin Vivin chu han kwa nga tinge ka kop pui ini mai lo heng buai nai to thun jong jong hi ka vek sei du chuan ka kop pui a tang la ka veng him don che lom atia Vivin chuan khongai min kal san teu nun pa ngai le al muang taka ve ka du to ni atia Gwen chuan iral muang don lom ka ven him che chuan tu manan ti boi to lawang che tin a jacket hak lai chu phela Vivin chu adu lo chung a fop luya a kok chu hle saka han tum boka chuti rai tak chuan Gwen lu tak mai chu a ri ta thlop mai a han hoi leta Monica mei cheno pang chu baseball bat keng chuan alo ding ran maya alano pang deuh boka a tha tlema a vonna lu tuk lem lo Mr. Gwen chuan atu khum chu adom vong vonga nang no pang chim om tin a bet ken lai chu chu saka Monica chu poma sofa lama chuan a the phei do maya chuta Vivin khalo kalwatin Monica ana em lo tia nu ana lo ka tha tin anu chu a chan ni in ain khria ain chuang vio zo ka ni chuta Gwen chuan nu fa mo a varu pui ve fanom mel thatak in ei ni hi zanin chu ka van nei hle mai
in nu fa in theng hil to ngai lo tur hun ka man pui don chu ni atia age ko chu han phela an omna lampang chu pan phaya Vivian chuan Monica chu kuwa lokal nai chu tin amai mi ching top mai chu ti lai tak chuan Alex kha an kal nan na rum kong ka chu a ron tlo chia a ron chuak ta hlol maya a ko ta chuan lal train a kenga Gwen zo chu hoi le ta alu a tak mai chuan lal train a ken chu a chu ke ta chuai mai Vivian lan chuak ngal ro tin a khila ti chuan Gwen zo halo tho le in Alex chu sama drama chua da chuan a pai thlu ta thok maya Vivian chuan Alex tina awa ma se Alex chuan lan chuak ro tuna khan tin a aw le wangin an himna tu ka chua mai zok chuang ngai ni nan khia Monica chu poma an chuak ta Gwen zo chuan no pang thili ti sualani in chir don khop mai tin Alex chu ta bokrang mai chu a han nek thuai dona ma se alo bum ve man lo chua zok chu an nek ta thuai maya ole tuna chuan mai to na film tak nen he mi sual hi ka be ngai ni ani lo chuan min that thei ni ti khia chuta Gwen zo chuan kon pe ta ma se a ke chu alo man saka na tak mai in apum zona chuan a tlo phei ve ta nok maya chu vele Gwen zo chu a kun ta nok mai a ne don lo ni ngai nang takin atlan chuak na hala Alex chuan atlan bo mai lavin a chuak ve ta ma se lok a chuak lo zo kalama chuan pitak pakhat hi Gwen zo chuan a lo kwa beta Alex chuan Vivian nu ni tu angaya apan phele to thom drama chu pitak chuan min thla ro tin a han tar ve viawa ma se Gwen zo chuan thla tum lo Gwen zo chuan min kon pan nai su tin Alex chu wawa ma se Alex chuan mon chang na pan nai zela chu ti lai tak chuan pitak chuan chu me chan na chem te chu lain Gwen zo mai zona chuan a vit chho ta sia mai Gwen zo chu ak thuta a thla nga la chu vele Alex chuan kan bel phek lai tak chu lain Mr. Gwen zo lua chuan na takin a hlap tang heng mai chua ta chuan a bok ta thlop maya chu ta pitak khan Gwen zo chu sama drama a thi sen lo chuak chu aliaka adot ta maya Alex chuan chu muin a kap ta dewa so chu pitak ai mokatia mi khing pa ngai ne lo top mai ti na hnung tol ta dewa chu ta pitak halo hilatin a chem te ken lai chuan Alex chu a kon ko ka nang hian ka nun nei chana chu wangin engtin ma ka tilawang che tin a hmuya thi sen ten la kai noi mai nen chuan Alex chu a kon mela ti chuan tuk veka chuan a lona Alex chuan I tlange avati man chuwa azuang thata dai mai Alex chuan man mo takin tuk vekalam chu pana chu pitak chu kong puya man mo taka atlan lai chu amu man chok ma se abota chutia thoma ka deu tak nu chuan Vivian kha Monica nen lokalin Alex I tryam alo tia khuya nge Gwen zo kha ati boka athi to tin chu kalam chu akoka chu kalama ve en chuan Gwen zo chu athi sen nen alo le tang to tak maya Alex kan tlan bo ngai ani ro chuan del geng ho an lo kalanga min that vek mayang atia Alex chuan mon changin lau su I tha ni le nem chuan ka chunga engthil ma anti theidon chuang lo atia ma se Vivian hian Alex chu engma khathiam lo angin angaya del geng ho chu geng lian pol tak an nisin an ho tu pa that tu himin zu don lo ti na soi le ni Alex chuan engponi se herom hi in chua sana ngai ni tin anin siam sok soka hotel pakhata Vivian tenu fa chu Alex chuan avada abak chu ke mangalo chung fel mayang tin manin ring tok tak chuan a soya ti chuan hotel atang chuan a chuaka Mr. Sam te omna lampang chu pan tawang wanga kongka vakeka Mr. Sam an Alex mu chuan kapu inge ni ta tin an lau thong dewa Mr. Sam chumi khami huna chuan delgeng ho tu pa ewang oma police nan mu ma ngein waching fel la ka du ni atia ole kapu tin rang takin in siama anaute ho phone call ngal boka Mr. Sam hena chuan delgeng ho hi khe to ngayem eng tiang takalian ngen ni a han tilea an lian lo dragon geng kan ti chimi nuwa ronin tilian ve chau han nia idu phat chuan kan thriat dak le vek theilom ti na soya ma se Alex chuan dragon geng ho an thria dak vek awanga Vivian chunga thil thleng kha a khria chu wangin angai lo ve
an ho tu pa wang kha han thian fai phot ula kan ngai chang deuh photanga a tul tak le ma kan la le zo don nia ti in a soita ti chuan Alex chu a villa lama let le a ha dam ve theita an nu ni thum nu a po chuan news lama thil ti chu engma an puang lem lova Mr. Sam te khan media mi le police ho khret mai nan thian fai ve kan ni ti chu chiang engma thleng lo ang mai chuan New York khopui chu a gai duk mai ni khat chu Vivin te nu fa kha engen an zel ti kheturin an omna hotel lampang chu pana avela tram deu wang na restaurant pakhata chona chola chu restaurant chu man lai hunang mai hian an bungwa te chu classic tak mai hian an cheya chu chuan Alex Smith chu la chu wanga chol bo chu ani ngai ngani chu chuan su po ok daga tuit taka hoplai chuan amma chuan nula hantila kumsom pa sori vel ba kala ni lawang a ti thei tong chu a local phaya mi an tam deu wang na mel tak chu a mu chi a thei lawa ma se on nai zela chuta a phok ta khop mai sonu so man zana peta thuam no ha kang chi kha ha tin ko fual sen duk deu hi ha a mel te chu kha peta kha ani ti a khiat viau ma se te hol te mel a pu boxi chunu chuan wai to nga tinge ka sup ok dor ve hi ala then lo tin azota ti chuan uluk ta kalo en khang tu Alex nam chu hoya Alex chu meng phok le zual chu ta chu tlei ol chuan a kon nui sak le ngal hian a khia a hoilet fata chunu chu abula do kan ola chuna thuwa sup chun kon pe a han hopa a tui lo lu tuk tin a bol chop chuan chuata chuna hnol thla a ke ta chuai mai chu ta na thok pakhat chu lo kalin a tui lo wi ti ni pon thadevin soila khatia ti kyang khangai lenem tin thinram do tak chuan a kon ti fai ngal mul maya min kon khak ngam mo tin a fok ken lai chu hum owa Alex chuan man zana thil thleng kha khe chuak chu pa chu a fok ken lai chuan a vit le mayang ti an lau rum maya chu ta tlangwal pakhat loading chuakin a soi kha digalom a tui lo ti chuan a tui lo ni mai thenu ei to dang te ei chakem kalo tum sakang che tin he pa hian chu te on mel thatak chu chiang zo ka a khia theinan ram chang han lawatani min tri don mo ani chuan si zo sarat ka du athia si zo sarat chlo la sako tin do kana chuan han thu le a gai lo tan huwa chuan an kon la muang chang chon eya mi te chuan ma kan tia an en deuh thup to atui bok mo tin han belea ma se a chang lo khelo ang me chuan ei mel mela chu ta kot le lam chu wa wana tuma chu vela chu tlei gol chun rang zet mai hian a maya a kon nek ta thuai mai chu pa chuan kamita tin amit chu dom wong maya amit ko chu kon thi boka a nek tu lampo angai ven theilo a nek na lam amit chuan engma mu thei ta lawa rang taka dam doina kal ngal chu thlang ta zo kani mi ta chuan makan ti le zual vain hol po an hlau dewa a ko kinam phun sep maya Alex chuan thil thleng chu uluk takin alo thlir ve zela a ei zo chuan chuale mai tuma na thok pakhat chuan thianu a manila pelo sub le salat man kha dalok som pariat o an tia in thil siam ka ei du hi tok vialo mi aman ka piang mo tin pe ka tum lo khop mai na thok chuan iom dan hi thalo ayu paza na poi nei lo chu wangin i ei man chu pela kal wang te an tia midang ho chu anin sum zo to bik lo ni e pe ve mai te khoi chu ko tang lo kal nge moi ni le in ho tu ten om dan mo en soi ngai lo vem ni zo mi tum lo zo nge ti ten an lo aw ve boka ye ei man kha tampo ni lo kha pe ve mai te che i pek lo chuan kan pek lui ti o thawang che ti te pon om chu ta akon hoi le ta tu mo min pek lui ti o tum chu ti na jam hen lo khop mai a hok chuan blet tam tak chu hum tun maya a tul ve le man ngal thei turin Alex chuan chu lo mu fu le peka chulai om zong chu a that du mai don ni hian a khria buena na sa zok a thleng don ni a khria in a khoi ke man kalo pek kep mayang atam hleinem atita kha ka e man nen o atia a pek fel nu chuan thenu ka peto e a kal thei a han tia mi te chuan mak ti nan soi zui sap maya thiam pa chui thil phal hle mai ni lo sinon chuan khang ho kha ka that vek du nge yang tin kalpa chuna soya a tam lo kha chuan thian nu engtin nge he tiang hian ni om le thei zok ti na zot tlang ta pop maya
Ani mo min hlau tu su ke pon hi puina ka mo ve tho khami zan kha kala khialom kein hliama thisen ka mo chuan khapa thisen ka in hu khan he tiang hian kom le theita chaw lom tin thilpa ngai thengang mai chuan a soi ol sam puata Alex chuan Martial cultivation ni ti thuinam ni a han tia chu enge kan ti chuan thi theilo na mi hring thisen manga in ti no pan le zel theina ni Alexia na tet lain chu tiang thum thu chu anu le pa ten an soi thuina ma se atak takin a omaring ngai lo tuna chuan rin lo thei pon ni chi alo chunu chuan Martial cultivation mo tin anuya a chang lem lo nang hi thil ti thei tak ini don hi ha tin a soi le a Alex chuan engwang mo a han tia ka khria so lo chuan kha kan tha ta kha miswal hlom takani an tia ma se hei ni li ngot mai aliam to a tu ma na chan chin an khelo new sa pon puang lo atia Alex chun ri ngota chuan min puina ka mo dong ka ti kha i na min om tir thengem ni tin ar pa min pe je thrin la tin a soya ar pa chu athi sen in ta na ti ni nga yang he tiang mi hlom chu ka ina ka om tir theilo tin Alex chuin ngai tu ngala chunu chuan nga ti nge i hlau mi ka tha che hlau mi tin a kan soi chun zoma nya katan chuan mi tha hi thil ha sa ni lawa ma se nang po min pui phot chuan eng tin ma ka tilawang che adilea Alex chuan a thil ti thei ziam hu to a mi hring pa ngai ni lo ti te po an nial ngam ta hau lo ole i duang chuan le atita a thal tu Alex ti chuan khoya nge i kho sak le a han tia eng tin nge kam hing te khriat chuan tu nge hing ve te na zota e kam hing mo a min kha chiang to tho boka ka pi tin min kola tok mai ti na changa ti chuan Alex chuan chunu du ang chuan a pa chu valeya a vila lama chuna khuaya a om na tu mun te chu a ko muwa ti chuan lo chuak lain hotel a khan vivin tenu fa mu tu chuan chhuale tuma chuti lai tak chuan kal khalo kala Alex heta hi ni ro om dei ni mo tunlai chunga tinge hostel lama ivalo langai lo ve ben unaw nu lo kala valama nga ya atia ti chuan hostel lama chuan an valet le ta zoka hostel an vathan chuan ben chulo in chemon khop mai Alex chuan na tinge he tiang thom no te hak tak mai ile tham ni poisai valo ne si ve an ti vela ka poisa ni theinem puk chop pon ka le mai ngai lom atia ngati mo tia zo chuan ka chung te hian na thatak nei tu ga min ngaya lekha na satakin ka zira chuan ka in hlo boka thlatin to rak sang ni hlo zi angi min ngai lom kanau chu competition na tel tu ren alo zindona a thian nu nen au hi ho satak anga ngain min ron be chan dona chuta ka thuam hlui to deuh ne na ka lo mo chuanin ka ti be dong dona sin atia Alex chuan ani mo ma se poisa pok te chuan tin ngei tiang atia ti dan om vele mayang ho airport lama ka langu an lo thena hun don to tin airport lama chuan anin zui chuak ta hloma chuti rai chuan to ni Beranau le athian nu Britney chu an lo thleng ve che bok to ni i u chu a khosa thei tiro min ron khoi don tiro kha atia min ron khoi tur chuan katia a ron thleng ve trep tawang tia an hoyen hoi lai chuan miswal ti khriat tak pan hian an ron pan na ya nang ni chu mi zon nein wa ang ve tin an kuta chuan an ron vuan te ti deuh ngal maya tungeng ni min thla ro tin an awa Alex te khan lo thleng ve chia an ni pathum an nia chulaya mi pahni omte chu an ron be ron ta thla ngal ro tin an neka sei sak zel an lo wangin an tlan cheve vat mai boka kan lo thleng lai trap ani mo tin ben chuan han soya lai lo ve hey I thren te am ni a han tia oni hi Alexania ka la ni boka ka rom mai ten ni hi atia chuta Britney chuan ben Tony hian I chanchin a soina sa thrin lu tuk local hi kan chak to lu tuka mun nuam deuh min fan puyang chu tiro atia ben chu alu thak lo puya hiat no anwa tak tak mo nia ka zirlai chu thei to pin ka zir ve thina lom an tia Alex le Carl chu anin sum thailo trap an lo nui trap ani taxi panhian la Alex le Carl chu pakhadan chuanga Tony Britney le Ben chu adanga Tony chuan eng na moi tho duro sang ni tho theina tur na chu a thawi wanga antia a than fi ma kan tlabat pata lemziak mole
lemzia ka zio to thina mi ho sa tak tak an tama sum hi an ran lem lova tina changa Britney chuan Ben chu asta ka tran tak yo mai min la zio tir vela a thang kan cham chung hian atia in cham chung chuan hun nuam tak mang zo kula thain ka khria lemzia te chu huna du sia tina nuya ti chuan an tlan zela an omna tur hotel ten te fela an rila lo drama ei tur ten du chu tiang chuan hun an hmang zela ei tur ten eya tlai lama lo ni me chuan Britney chuan zan ria chu restaurant changkang deuh taka chol ve cha ka wangin Ben hnena chuan tlai lam chu hun changkang deuh hlaka cholangu kan thian ten New York kan kal tin khria IG vela post to te ka du atia toni po chuan nia kan thala kan hu chuan angkal ve chak matang tina soi ve boka ma se Ben hian dorok zan hi bak anei to lo seafood bak kan kal don nia tin asoya seafood bak mo tin internet ha chuan han zong hala ma se thala ka tang chuan restaurant te thingtlang a po ve ang ti tur lek hi ni hetiang kan chol te chuan thala kan post ngam nang tin Britney chuan asoya ma se Ben hian toni hian in lui sa lamangai na helai mun hi luilam sa an siam tuina bek lom ti na soya toni chuan nia ka u ina du chuan in a tha thowa ma se zanin chau chu mun chang kang deuh so ka choli la ka du phop mai ati de hrama Ben chu asata puk puk mai a poisa nei na dai to lo ni Alex chuan a thiam pa dan chu a khathiam pata kaloin rol velo ka nge mun nuam deuh pakhat chu ka khria lom Yellow Garden an ti huna kan kal don em niang thalak vel lo tur po a thang lo tia Ben chuan Alex Yellow Garden te chu to sin lo ti rol zawa Yellow Garden a chol tur chuan do rak zero tal an nei ngai ni Ben hian sei to angin zan hi ai tama nei to lo ma se Britney na Tony te chun lom khop mai Yellow Garden chu la ka lom ke pon ka khria ho chulam chi pan nga langu an ti ta Carl chuan thempa Ben hian do rak zan hi ve ba ka nei to lo ni engtia ti ngi tum tina zota achun som chu atot le kan ron ti don ni